Hello, in lo dam maw ka video te min lo en thin sak avangin lawmthu ka rawn sawi a, ah tuna ka video rawn siam tur hi ka inngaihtuah nasa a, kar khat chuan ka inngaihtuah tawh a, ih ka siam dawn nge dawn lo aw ka tia mi pawi te ka sawi ngem tih ka ngaihtuah rualin ka chhungte ka ven thawn ve tho ngai a, ih siam rawh pawh min ti chuang lo a, siam suh pawh min ti chuang lo, ka siam dawn thu pawh in hre chuang lo mahse kha ka video tunlai a viral nawn leh a. Ka nau video ania keimah keimah pawn lo keimah a maw in tih avanga ih ti viral in ni a ih kha a zia loh tak zet ka ti a khami video kha a rei tawh a kum nga a liam tawh a ih khami video bik kha ka cheina a ni a keimah account ah hian ka post nghe nghe a ka makeup account nen ka englo ka collab a ah khami kha keimah a maw tih a hmun hrang hrang ah in lo post darh nasa a facebook ah leh youtube ah te ih amah kha. Tuai ang khan i rawn chhuah a, then hrechiang awm fahran khan comment na kan mahni ih min hrechiang awm fahran comment dan hrang hrang te khan in lo nei a, a chhia lo ka ti tak zet a. Kha video kha entir nan en tu tlem te chhun seng atan mah ka ngai lo ang ih leh keimah lanna te a lo ni lo va, keimah lanna te lo ni phei sen chuan He video pawh hi ka siam kher loh ang a tul ka ti lo a chhan chu kei chu social media eizawn nana ka hman avangin ih lo lang pawh a nihna pawi tihna ka nei lo mahse ka chhungte ih ka nau a ni a ka thlavang ka hauh ve ngai a ih hmeichhia a nih tih thu rawn sawi ngai pawh hi thil lehlam a han ngaihtuah chuan thil ni zawt thlak a nia thil chiang sa khatia in lo buai chiam kha pawi ka ti a ih khami video bik kha ih mi hnuai hnih chuangin lo en bawk si a keimah. Ka ti keimah hrim hrim kha chu min lo post pawh nilo ka sawi dang khan pawi tihna ka video pawh hei hetah hian ka lo tar lang a min lo post a keipawh an mi nuai hnih chuang nuai thum tling dawn a lo view tawh a khatiang in thil duh loh zawng deuh a ei in lo zawng thin kha a mak ka ti a keimah pawh hian ih. Pawh engtin ka sawi ang min ngei keimah min ngeitu tur kha mi keimah in post pawh tih tawh mah nak lai midang min lo post leh khan min hmelma min siam ka ti a tha ka ti lo a keimah pawn leh lovin ka nau kha ih future a thui tak a la nia kei chu hei tih mai hi ka ni a ka nau tan khan ka rawn sawi ni sela lehlamah thil ih. Thil hi kan tih utchuak thei lutuk a, ih kan ngaihven zawng duh kan ngaihven duh zawng te lo nihna piah lam ah piah lam kan ngaihven duh zawng kha chu thuhran lo ni se thil hi ka caption te a title te kan beih utchuak thei tuk a mi thinlung mi ngaihven zawng an suk thlek zawng anga thil kan tih tum lam hian thil kan ti pun lun thin tih hi hria ila kha hmeichhia pawh tuai ang mai hian an chhuah a. Ih he comment ah hianin nuaih sang chuang man ih chhul a neih chuanin nuaih sang chuang ih ka pe ang min titu pawh kha hetah ka rawn tar lang a hei pek theih reng kan nia chhul a nei a ih ka rawn khing che u a ni lova ih kan hmel hriat tam zawk te pawh FIR theh lut ila hei chu dawt a inpuhna thil ni lo lutuk thil a ni a ih youtube ah nen facebook ah nen an tih chiam avang hianin. FIR teh lut ru te mahse hetiang thil a inhnamhnawh hi ka duh lova thil zahthlak ka ti keiman hetah kan ri hluai anga midang a hre loh tur turin an lo hria anga ih keimahni nakinah kan duh lo chen chen kha mi min sawi zui sak theih thil a nih vang leh FIR lo tih ve sek FIR lo tih ve sek kha hei a inla engmawni thlak min lo teng tih te ka hlau ve a nih chu chuvang chuanin thil tam zawkah hi chuan ka ngawih hi ka chuh thin a. Ih tawngkam te ka thiam lo a, mi pawi te ka sawi tih ka hlau em em a, ih tawngkam khat vanga mi pawi sawi a hetah min chirh theh duh min chirh theh tawh tho mah ula hetah ih a awm thei avang khan in lawm zawng sawi leh sawi lo kar kha la ka sawi fo thin a, in duhsak zawng nih thlahrun awm a ih in in ngaihsan zawng nih a hlauhawm ka tih ka tih ka tih kha ih he he thil hi ngaihtuah chian chuanin thil. Thui deuh hian ngaihtuah chian chuan thil dik lutuk a nia, in duhsak nen thlahrun awm a, in ngaihsan zawng leh hlawh awm a, ih khatiang khan kei pawh hi ka inveng ve lutuk a, thil te pawh hi ka post mai mai lo kha deuh deuh hian ka post a, video pawh hei tun hnaiah chauh ka rawn regular leh a nih chu, chuvang chuanin umm ih keimah hi chu duh tawkin min lo ti ru, duh tawkin min lo comment ula, duh tawkin min lo post ru mahse. Ka chhungte hi lo hmer tel tawh lo ula, tuai ang te pawn lo chhuah tawh lo ula, tunah hei ka mic hi a chhia a, ka mic a chhiat avang hianin ih a voice hi ngaihthlak hrehawm mai thei a, ih min lo hrethiam ula, tichuan he video siam siam tur hian ka sawi tawh ang khan kar khatin ngei tawh a, ih mi hrang hrang video pawh post kual nasa hemi youtube channel bik hianin ih eng nge hlawkna. te chu tel teh meuh dawn a a channel kha monetize a ih eng nge atana tangkaina mi mi chhiatna mi mualphona kha a hlimna a ni tihna a nia ih kan eizawnna kawng te pawh hi kan dap kan dap eh kan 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 eizawnna te pawh hi kan duh tui ngaiin ka hria ih kan eizawnna te kan lo duh tui tlang ila bikin he account neitu hi mipa tho a nih ka ring a ah tunlaiah mipa te kan tawng thei a ih. Youtube channel nei tam tak te ih mi pawi kan sawi mai thin ih keimahni nih hei a chhan nia ka hriat chu youtube ah hianin hlawh vawi khat kan lak tawh hianin a hlawh a lehpek hisap ran hianin vawi khat kan lak tawh khan a hlawk zia kan hria a a lehpek hisap ran hianin thil hi kan ngaihven mah mah em aw ka tia thil te kan ti pun lun nasa lutuk a ih hei te pawh hi ah nang ve mai mai thusawi te pawhin lo ti mai thei a mahse ih. Hetia ka lo sawi lan takah chuanin ih ka lo hrilh hria che u anih chu. Tichuanin ih hei ka chhungte leh zel hi chu khawngaih takin lo hmel hmer tel tawh lo ula ih in duh chuan keimah kha in duh tawkin lo post ula ka post tawh sa te nia thin kha chu a pawi ka ti chuang lo a ih mahse lehlamah chuanin min lo post khanin hmelma te min siam belh ve anih chu ti mai ang min ngeih mi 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 khawi hmunah pawh hmuh tur awm mai tih ang rilru kha a awm ve anih chu maw keini pawn ka eh mi tam zawk kan hmuh chuan khatiang rilru kha kan pu ve tho a ih chu ka sawi duh ber chu hei ka keimah nau ngei a ni a sunday kan sawi kai leh lo lawng a sunday sunday ah te pawh hianin ih ka hei comment hi ka dawng nasa thei em em a sunday Thuam chungchangah hianin vawikhat mah hi biakin hi puan bih hian ka la lut chhin lo a, luh biakin hnaiah pawh ka la kal chhin lo anih chu. Chuvang chuan lo lung phang lo ula kan te ber dawt tunah hian hei ih kan size in ang chiah chiah a, ih Sunday ah thawmhnaw tikhan min sponsor kha puan leh puan leh kawr designer kha khami min thuihsak kha min sponsor kha ania aniin Sunday chawhma a va a inkhawm man velah a a inthlak a tikhan thlalak nan ka hmang a keiin social media tikhan ka lo ih advertise sak thin nih chu advertisement tih nan ka lo hman sak a kha ka nau kan tir ber ta tu thawmhnaw thawmhnaw tur kha tikhan ka lo tuak sak thin a ih he thil hi ka sawi chhuak lo ang ka ti a mahse kan dinhmun ten tuna kan thil tawn ten a zir em a ka lo sawi lan sak ka lo sawi lang ni sela umm. Ih vawi khat mah hi puan bih hian ka la inkhawm chhin lo a, inkhawm chhin tumna pawh ka ni lo a, ka nei lo a, chuanin ka inkhawm hianin ih hmeichhe thutna han vawi khat mah ka la thu chhin lo a, mipa thutna ka thu ve mai a, ih ka hming pawh mipa dahna ka dah a, thil awm dan pangngai ka chu her danglam vak ka tum lo a, u chhuah ka khawsak ka va tum lo a, ih in inhnial nasa thin tawp a, ka puan bih chungchangah pawh comment ah tam zawk kan veng chhung mite ngei te pawn Nia ka sawi ang a puan bih in inkhawm a chuti khatin a dawt hmuh hmu hlum lutuk te pawh min puh a mahse ngawih ka chuh zel a ih thil hi chu a awm chin tawk hi a awm ve a ih thil in hre chiang lo anih chuan khawi takin lo post tawh lo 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 ula youtube ah ni maw khawi hmunah pawh lo ni se in rin thu a thil in tih kual in tih kual khan min a tak tak a maw an ti a chu lo ah hetah tawngtu tan khan a nuam lo a ih naupang te an la nia tunah BA zirlai chauh la nia mah la naupang ve a ih chuvang chuanin. Ka zuk phone a keimah pawn nuam lo tih ka hlau a tikhanin ka inthlahrung khan ka zuk phone a mahse hei nuam lo ti deuh loh khan a lang duh lo a ih min veng thawng ve te pawh ania nga ih khangah khanin nuam lo ti deuh te khan an lo a lo hre daih tawh a a thian ten tikhan an lo va thawn nasa a thian ten a hmelhriat te pawn ih thil hi a thleng darh thui tawh si a thil ho te tura kan ngaih te pawh kha mi hnuai hnih chuang te chu tam ve deuh ania kan kan Mizoram mil te leh anmahni entir hian mi. Engtinge mi hriat an hlawh lutuk lo a ka ka chhungte hi chu an duh lo avang hianin ka you ka vlog ah pawh hian a rawn lang ngai lo ang a ih engemaw ni changa mukbang tih vel te leh ih engemaw chang kan rawn lang ho hi ni mai a a hranpa lan pawh hi an duh lo a chungte nih vang chuanin umm khawngaih takin thil hre chiang lo chuan min lo post sak tawh suh u tih kha ka lo sawi duh a nih chu tichuanin keimah hi. Ka sawi tawh ang khan tawngkam hi ka thiam lo lutuk a, ih mi pawi sawi palh te ka neih chuan min lo ngaidam ula, ih mahse media a rawn lan hi chu ka thulh dawn chang lo a, ih ka sawi tawh ang khan eizawn nan te kan hmang a, ih a mo a tam zawk mo chei chungchangah pawh mi ka chei thin a, mo chei chungchangah pawh social media atang vek hian mi mi rawn biak a hran ta a, ih mi an lo inhrilh chhawng chu chu hran ni ta chen, ih social media atang vek hianin ka hna tuna ka eh ka. Ka hnathawh ve chhun chhun pawh hi social media atang vekin nia ka hmuh ih tichuan ih ka sawi leh lawk anga tih thil pakhat ka ngaih ka ngaih pawimawh em em hemi video ka siam ta sa sa ih hmelhriat nei tam hi ka duh lo ti ti tawh ti tawh tawp mai ang ih hmelhriat ih hmelhriat neih tam hi chu a tha lutuk a mahse ka tan chuan ka experience atang chuan a tha. a tha lo zawk mah em aw tihna chin ka nei anih chu chhan chu hetah kan hnungah min sawi duh tu hi an tam lutuk a ih chuti chuan awm thin a sin an open lai chuan kan thenawm a an awm lai chuan ang chi ang te leh ih kan tun hman hun lo sawi duh ang chi a tha amaw chhe lam zawng pawh ni se hetah lo comment duh tawk hi an tam a hei hemi video ah pawn ka rawn tar lang ang a ih kan thenawm a awm lai chuan tiang chu a ni sin tiang chu a ni sin school school kan luh lai chuan chutiang chu chutiang chu ang chi kha a tam lutuk a chuan chuanin kan hmelhriat ve chhun chhun te pawh khatiang kha min tih duh chuanin ih eng nakinah hei ka circle hi ka sawi zim telh telh a nih chu keimah pawh hi pawn ka chhuak ngai lo a tawhin ih ka vlog chhun chhun ang hi ka rawn dah lan thin avang hian ka chhuah chhun chhun hi ka video in ka la cover thin avang hian ka common hmel a ni chu a video vawiin a vawiin nia ka lak te hi naktuk ah te emaw kar leh ah te thla leh ah te tikhan ka rawn upload daih zel a ni chu chu a hun chiah chiah hian ka rawn upload ngai lo va tichuanin chuvang nia video upload tur pawh hi ka neih khat a ni ih hetah. Kan phenah mi intia min beih zel min ngeina lo chu hei ka hawi her hrim hrim hi mi lawm ka ni lo nghal anih chu. Chuta kara kan bul hnai awm te kha tia min ti khan rilru te hian a na zual duh a chuvang te nih chuan hmelhriat ka circle tih zeh tih zim hi ka ka tum bur a ka ti zim reng bawk a tunah pawh hian ka theih tawk chuan ka sawr zim zel a ih ka in like eng emaw ni vang te leh eng lo vang te ni lovin rilru hi a na ve thin anih chu mi min sawi chung atan mah Tin kan lo ngai lo a, mahse ih en liam thei a, mahse keimahni hmelhriat ngei ngei ten kan hriat chian te min lo sawi hi chuan thinlungah hian a den dan hi a dang bik anih chu. Chungte anih vang chuan ih ka fimkhur em em tawh a, tichuan ka sawi ka sawi khawngaih takin in thil hriat chian loh kha chu min lo post sak loh ula, min lo sawi sak loh ula, ih a bak kha chu in duh tawkin lo ti mah ula pawi ka tihna ka nei ka nei lo ka tih tawh kha ih mi pawi sawi hi ka hlau a ih. In pawisawi hi ka hlau hei leh chen ih ka reh emaw reh lo emaw ka video ih ti chen min lo en sak tu te chungah khan lawmthu ka sawi duh a min lo in mi support hi ka lawm rual rual in ka duh lo a ni chhan chu tuai support tuai support an lo ti zel chu a ka inthlahrung a nih chu ih min support na ah ka lawm a ih mahse ka ti sawi tawh ang khan in sup ih mi hei ih. In platform in pe nasa lutuk a, in promote nasa lutuk a tih hi a ni zel a nih chu. Chuvang chuanin ih khawngaih takin ih comment ah khan lo thai lang duh tawh lo a, chuanin ih thil pakhat ih ka rilru a rawn lang leh tawk tunah khanin thil sawi tur hi tunah ka induang luat lo va, ka rilru awm awm ka rawn sawi a, tawngkam te ka thiam lo bawk nen min lo ngaihthlak dan min lo thiam sak ula, ih ka duh nu ka duh pa tih vel te hi ah ka duh lo e ka tihna lovin ih. I inhialna hian lo hmang thin chu kha pawh ka hrung em em a, ih in min address kher kha ngai lo ania hmeichhia ang khanin ih keimah pawh hi hei ka social media platform hrang hrang ah hian hmeichhe hmingin pakhat mah ka indah lo a, hmanah ka hming lah kha vawiin thlengin ka la pu chhunzawm a, ih tih kha min lo hriat sak ula keimah hi tui bak hi chuan tunah tun dinhmunah hrih chuanin hmasawn ka tum chuang lo a, ih uchuak taka nun pawh ka tum chuang lo a, ih. Ih tih lawm chu pawh ka rawn tum chuang lo a, keimahna chu ka tih dan dan ih video pawh chu tha ka tih dan danin ka siam a, ih hmana in an hla ber ads chungchang te pawh ka siam lui cha kan kan siam lui chang chang a tikhan en peih en mai se tih rilru kha ka pu anih chu chuan chu ih ka tan a nuam lo a hetia hnuh rawn pawh hnaih reng chu pawh ka tan a nuam lo a tichuanin ih englo chungchang ka voice zawi chungchangah pawh aniang chu ih. Theih pa tawp a tha tih quality neih that hi chu ka tum a, inhmuhnawm tih zawng te neih ve chu ka rawn tum a mahse ka theih phak bak kha chu ah thuhran ni se umm hei chen ka video min lo en thin sak tu te chungah khan thinlung takin lawmthu ka rawn sawi ni se ih leh lovin social media ah kan sawi leh social social media ah nu leh pa te hmuih takin in fate min lo follow tir lo ula ih IG ah story ah te pawh ka hmang tawh a vawikhat ih. Ih khawngaih takin naupang kum tling lo ih min lo follow tir lo ula ka keimah hian entawn tur leh zir tur pakhat mah a awm lo a, ih social media te hi ka sawi tawh ang khanin eizawn nana ka hman avang khanin ih thawmhnaw te a thlawn te min pe thin a, ih vawiin thleng hian thawmhnaw hi ka duh te tak tak a nih loh chu ka lei ngai lo a, ih thil mi min pek khawm ih an dawr kan fak sakna min pek khawm te vawiin thleng ka la hak sak ka la hak ve mai mai vang hianin ih Khang te ka thawmhnaw ka lo dawn thin avanga video rawn siam chauh ka nih avangin ka rawn post zin te a ngai a, ih in fate hmuh reng atan khan ka thlak loh a chuvang chuan min lo follow in a instagram ah te pawh aniang chu min lo follow. In ah youtube ah te pawh min lo en lo mai ula ih zir tur tha awm lo a ni ih naupang ka hrethiam lutuk chauh a naupang naupang te chu inzir lai an hmuh piang copy a thil ti duh zel an nih avang hianin ih thil zir tur tha tam tak a awm a chungte a nih rual chuanin ih lehlamah chuanin. Media te lo chak tawh a, Google ah te duh duh te kan browse theiin kan en thei a, duh duh kan va zawng chhuak thei anih chu ih khang te anih vang keini lo in post mai mai te kha chu in duh chuan en lo thei lutuk anih chu ih keini aia keini aia thil pawi tam tak en te pawhin nei anga ih tunlai media chak tawh a sawi tawh ang khanin duh duh kan hmet chhuak kan hmet chhuak tawh a. Ih khang te ni vang khan inkhap zen pawh ni lo mahse a theih hram chuan nu leh pa ten in fa te kha min lo follow tir in min lo entir lo ula tih kha ka lo sawi duh ni chu. Ih video dangah khan ih nakinah chuanin video te a dang te ka ti khan ih insawi fiah a ni si lo thil ka rilru a ka vei zawng te ka rawn sawi duh kha ka rawn ziak chhuak tawh ang a tun tuna rawn siam tawp tawh loh hianin ih ka rawn ziak chhuak tawh ang a mumal takin ah tawngkam chhep sual awm tawh lovin. Ih ka rawn siam tawh ang a chuan min lo thlir sak ang a ih ka video te min lo en thin sak vang lam thu ka sawi ni rawh se in zavaiin hmang tha vek u ih inpui te ka lo sawi nih chuan khawi takin min lo ngaidam dawn nia.